cái hi lơ chuan zel ra cái mình tin cái petroleum zel này chuan tu na hen zo phai bai robi muna kan oma thelai mun hi pi le pu tanga mizoram chin ani thina ma ro chu mania isu te khatiang velawang khan to tulin country a tin survey of india mapa alandan chuan mizoram chung nilawin zoram pon lama omangin langa heng survey of india map an siam hian mizoram ron kan nilawin langa chuwang chuan tuna hian kan mp candidate puhriat changtein helai muni toipuin kan ram hi na takin hawa chuwang chuan zoram mi pui tan po tin ama hrim hi kan mi hriat chen ve ania thil dikta kati du mi aniang ti ka ringa tin tuna a campaign aw hla te po thata ka bo zui tur le mp po lo ni sela lok sabha po thom na tak tur adu chu du burchi ani awangin zoram mi pui te tan po thlan tlak nin ka hria chuwang chuan zoram mi pui te po he isu ba ka ram le nam tan thalai te tan kan ram tan puhriat te changte hi lo vote ve tur le min lo vote sak turin kan ngen cheu ani